Vawinia kan thupui tur chu tlanna famkim leh thianghlimna tih a ni dawn a ni. Pathian thu thianghlim i lo ngaithlang u. Thawnkhat Tesalonika bunga chang 23 i lo chhiar ang. Tin remna Pathian ngei chuan in pumin ti thianghlim cheu rawh se. Tin in thlarau leh in rilru leh in taksa chu kan Lalpa Isua Krista lo kal hunah chuan a pumin sawisel bovin awm rawh se. Pathianin a thu kan chhiar te kan zatan a tharin mal min sawm sak theuh rawh se. Amen. Awle, engvanga tlan ngai nge kan nih tih kha a hmasa in kan hriat a pawimawh a. Pathian hian engvangin nge min rawn tlan? Tlan ngai dinhmun hi eng dinhmun nge a nih tih kha a hmasa in kan zir hmasak a ngai a. Kan hriat teuh angin kan thlahtu Evi leh Adama te Pathianin a anpuiin a siam a ni tih kan hria. Genesis bung khat chang 26 kan chhiar chuan kan hmu a. Kan anpuiin keimahni ang takin mihring i siam ang u tiin Pathianin min siam a ni tih kan hmu a ni. Tichuan a mihring siam te chu Eden huanah Pathianin a dah a. Khawvel thil siam dang zawng te enkawl a veng tur leh enkawl turin khawvelah Pathianin a anpui a siam mihring te chu a dah a ni. Eden huanah chuan theirah chitin reng Pathianin a to tir a, chung chu an chaw atana Pathianin a pe a. Ran nung ran sa te leh ran nung cha zawng zawng te chu an thu hnuaiah dahin Adama hnenah an lo kal a, Adama chuan hming a lo sa a lo phuah a, vawini thleng hian an hming a ni chhunzawm chho ta zel a. Tichuanin khawvel kha a mawi em em a, niruk chhunga Pathianin a a siam tha a ti em em a tia Pathian meuh pawhin a mawi leh tha tia a siam te an ni a. Chu khawvel mawi tak leh tlang te, pangpar te leh thing hnah hring dup mai, rannung ransa chi tin reng mai a Pathianin a a chei mawi mawi em em mai chu. Adama te nupa hnenah chuan Pathianin a pe a. Khawvel Lalnu leh Lalpa nihna ropui tak mai a pe a ni. Tichuan khawvel chu enkawl turin Pathianin a dah a, Eden huanah chuan nupa thianghlim, nupa tuak thar te chu Pathianin a dah a. Tichuan Lalpa chuan Adama hnenah chuan heti hian thu a pe a ni. Huana thing tin reng rah hi in duh duhin in ei thei e. Nimahsela huan lai taka thing rah erawh hi chu in ei tur a ni lo tiin Pathianin thu a pe a ni. Nimahsela van atanga paihthlak hnawh chhuah Lucifer-a, Diabola, Setana ni bawk rulpui tar he khawvela paihthlak a khan Eden huanah lo kalin kan thlahtute chu a rawn bum ta a. Pathian phal loh theirah chu ei tirin sualah an lo tlu ta tih kha kan hmu a ni. Tichuan mihring chu sual bawiah a lo tang ta a, Setana zel zavah chatuana boral turin Setana chuan a lo bawi bet ta, a lo sal bet ta ni tih kha kan hmu a ni. Tichuan Setana chuan mihring chauh ni lovin khawvel mawi tak leh Pathian thil siam ransa nungcha tinreng te chu Setana chuan a thuhnuaiah a dah ta a. Khawvel chu ka ta, ka lalram tiin a hnehna puan zar zarin heta tang hianin Pathian hi ka do hneh thei dawn a ni tiin Setana chuan khawvel chu ka lalram a ni tiin a lo puang ta a. Tichuan mihring te pawh chu Setana bawiah chuan kan lo tang ta a. Tichuan mahni inchan chhuak thei kan ni tawh lova, mahni intlan thei kan ni tawh lova. Min rawn tlan tu, min rawn chan chhuak tu, min rawn lei chhuak leh tu kan mamawh ta em em a ni. Min rawn tlan tu an awm loh chuan mahni in kan intlan thei tawh lova. Mahni in kan sualna laka ta kan filim thei tawh lova. Setana bawi nina ta chu tu ma mahni chakna leh theihna manga tal chhuak thei kan awm tawh lo a ni. Chatuana boral tur, boral ma bak thiam loh chang, Setana khua leh tui, Setana bel chung sa a duh hun huna a sawi sak kan lo ni zo ta. Khawvel thil siam mawi tak tak te pawh chu Setana chuan a lalramah puangin an che hnuaiah mihring fa te leh thil siam dang zawng zawng te chu kan lo awm zo ta a. Pangpar mawi tak tak te a lo chuai a, khawvel te chu thlaler ang mai a lo ni zo ta. In thahna leh tual thahna te, ruk rukna te, pawisak lohna in khawvel chu Setana chuan a thunun zo ta a. Tiang chuan khawvel pum pui mai chu tlan chhuah ngai, chan chhuah ngai din hmunah kan lo ding ta a ni. Mahni in tlan chhuak thei kan awm tawh lova, tal chhuak thei pawh kan awm tawh lo a ni. Kan thlah tu te suala an tluk khan an thlarau chauh a tlu lova, an rilru chauh pawh a tlu lova, an taksa nen a pum puiin suala an lo tlu a. Setanan a bawi a lo siam pawh khan an thlarau chauh a bawi lova, an rilru chauh pawh bawi lova, an pum puiin an taksa nen a bawi hlawm tawp mai a. Khawvel thil siam dang zawng zawng te pawh chu tlan chhuah ngai a nei tu dik tak hnena pek let leh ani theihna tura tlan na man pek ngai din hmunah khan kan lo ding ta tlat mai a ni. A rap thlak tiro maw kan din hmun chu. Tichuan Evi leh Adama te chu sual an lo tluk tak awangin Pathian chuan Eden na ta chu a hnawt chhuak a. An thlarau an rilru an taksa a pum pui mai khan Pathian laka tang chuan hnawh chhuah an ni. Chu tiang din hmunah chuan kan lo ding ta a, tlan na kan mamawh ta em em mai a, chu mi tlan na man min pek sak turin mi hringah tu man min pek tlak sak thei an awm lo a ni. Tlan na man chu nasa tak ani awangin a tina tin rual lo a ti a ti chi lo a ni. Tu ma mahni a u nau tlan thei kan awm lo. Mahni sum leh pa in tlan thei kan awm lo. Mahni theihna manga in tlan chhuak thei kan awm tawh lova. Tlan na man chu mi ring tan chuan a tina tin rual lo tin lo top tur ani ta tlat mai a. Chu dinhmun rap thlak tak mai leh dinhmun chhe tak mai Setana zel chhung atang boral tur thi mai ma bak kan ni na ta chu min tlan thei tu pakhat chauh a awm a, chu chu Isua Krista hi a ni. Avan ropui em Lalpa chu fakin awm rawh se. Tichuan Isua Krista chuan nang leh kei mi boral tur chatuan a thi tur kan ni na din hmun ata min tlan chhuak turin van ropui na kal sanin van a van tir ko tena an fak nin thei lo le an chawi mawi nin thei lo ni na din hmun te chu thlahlel hlei thei lovin a lal lukhum chu a hlipa a lal puan chu a hlipa a lal thu thleng chu a thawh sana van tir ko ten mak an ti a lalpai ta tlan sa tam tak inei i tan kan tok lovem ni ti in Lal Isua Krista chuan. Beram bo zawngin thlalerah ka kal dawn a ni. Adama leh a chhungkua a thlah te khu keiman an tana tlanna man ka pek sak ngawt mai loh chuan an boral dawn a ni. An tel lovin van khawpui hi a nuam chuang lovang. Chuvangin anmahni tlan tur leh an sual aia thi a, Setana kut chunga ta lei chhuak leh turin, tlan chhuak leh turin, tlanna man chu pek sak turin lei an chhet dawngah mihring fate tana thi turin ka kal dawn a ni tiin Lal Isua Krista chu a lo inhlan a nih chu a fan ropui em tiro maw? Lalpa fakin awm rawh se. Chutichuan van ropuina chu kalsan ta a, he lei an chhe dawng thim nuaiah lo kalin mihring dinhmun dik tak chu a rawn chang ta a ni. Tichuanin Kalvari Kraws-ah chuan kan sualna chu a phur ta. Thihna rapthlak ber mai, sualna reng reng nei lo mi Pathian Fapa Isua Krista chuan Nang leh kei misual thih aia rawn thi a, Kraws thihna rapthlak chu rawn chelh turin a rawn inhlan pumhlum ta vek mai a. Tichuan kan sualna vang chuan a tuar ta a, kan lungngaihna te chu a phur a, tichuanin kan sualna te chu a phur a, tichuan kan natna zawng zawng te pawh chu Lal Isua Krista chuan min lo phurh sak a ni, a van ropui em. Tichuan Calvary Cross thihna chu a lo chelh ta. Ka pa, ka pa engah nge min kalsan tiin Cross lerah chuan kalsan nih chu a tuar ta a. Ka tui a ha le tia au ṭawk ṭawk chung pawh khan a mihring siam a hmangaih em em te chuan uai inthur bak an pe duh si lo. Calvary Cross chungah chuan amah kheng bettute tan chuan ka pa ngaidam rawh. An thil tihsual hi an hre lo a ni tiin hmangaihna mit mengin an en a, an tan ngaihdam a dilsak a. A van mak tak em Isua Krista hmangaihna hi. Tichuan Isua Krista chu a thi a nunna chu a lo tawp ta, a duk a lo chat ta. Chu veleh chuan tlanna man chu pek a lo ni ta a nih chu, a van ropui em. Chu mai ni lovin ni thum ni ah chuan ropui takin a tho leh a, vanah chuan han inlanin ka hmu leh ta, Beram bo chu zawn hmuh a ni ta. Hallelujah, fakin awm rawh se tiin vantirhkoh te chuan tho leh Krista chu An lo lawm a. Hallelujah! Lalpan a hmu leh ta. Beram bo chu tlan chhuah a ni leh ta. Setana bawi a tang, sal tang, mahni in chan chhuak thei tawh lo, sual man thihna ba tlat tawh, tlan lam an pek sak ngaia te chu Isua Krista chuan a nunna meuh rawn hlanin a thisen te chu rawn luang kang thakin Krista chuan tlanna man chu a kimin min pek tlak sak ta. Hallelujah, a van ropui em. Chumi chuan Eden kawngkhar bawhchhiat ni a khar tawh kha Isua Krista thisen zarah chuan hawn a lo ni leh ta. Tu pawh chu tlanna chu keimah min tlanna a ni tih ring duh apiang tena an rawn rin a. Eden kawngkhar an khar tawh chu hawn a lo ni a, lut ru Zion khua var ta tiin hla siamtute an lo phuh ang khan chatuan khua var ta, Pathian lungawina chu a lo thleng ta, Krista zarah misualte boral tur tlanna man chu pek tlak a ni ta, misualte chu ngaihdam theih an ni ta. Eden kawngkhar chu hawn a ni leh ta, nunna thing kawng chu hawn a ni leh ta, a duh apiang tena an lu an ei theih turin Pathian chuan kawng min hawn sak leh ta a ni tih ka chiang takin min hrilh a nih chu. A van ropui em, Lalpa fakin awm rawh se. Thawnkhat Petera bung hnih chang 24 kan chhiar chuan, Sual lamah te thi tawhin felna lamah kan nun theih nan amah ngeiin thingah khan a taksain kan sual te a phur a, amah vuakna vual te ah chuan tihdamin in awm ta a ti. Unaute u, amah ngei khan sual lamah kan thih nan felna lamah kan lo nun theihna turin thingah khan a taksain kan sual te a phur a ni. Hallelujah! Amah vuakna vual te ah chuan tihdam in ni ta tiin Pathianin. Krista ah chuan tih dam in ni tiin min puang tawp mai ni. Unaute u, tunah khan Pathian chuan tih dam i ni tawh tiin a puang che a ni. Eden bawhchhiatna sual avanga Seol nana i veia kha Isua Krista chuan Kalvari Kraws amah an vuakna vualah chuan tih dam i ni tiin a puang che nih chu. Hallelujah, van ropui tak em! Thawnkhat Petera bungkhat chang zawn pakua kan chhiar chuan in thlahtute pek chhawn in awm dan engkhaw ni loi lo laka tah chu thil chhe thei tangka leh rangka chaka tlan in ni lo. Beram no hmelhem lo leh bawlhhlawh kai lova Krista thisen hlu chuan tlan in ni zawk tih in hre si a, min lo ti a ni. A van ropui em! In thlahtute pek chhawn, kan thlahtu kan nu leh pa hmasa ber Evi leh Adama te atang kan in rochun chhawn sual kan thihpui tur kha. Khati khami dinhmun engkaw ni loi lo laka ta chu Tumah kan intlan chhuak thei tawh lo, tangka leh rangka chaka intlan chhuah theih a ni tawh lo va. Thil chhe thei tangka leh rangka chaka tlan in ni lo. Beram no, hmel hem lo leh bawlhhlawh kai lo a van ropui em. Krista thisen hlu chuan tlan in ni min lo ti nih chu. Unaute u, kan tlanna man hi a van ropui em. Tangka leh rangka chak a ni lo. Beram no, Isua Krista, sual reng reng nei lo, hmel hem lo leh bawlhhlawh kai lo, thisen, Krista thisen hlua tlan kan ni asin. Kan man hi a van ropui em. Pathian hian min va han ngai ropuiin, Pathian hian min va han dah sang em, kan man hi Lalpa hian a va han pe tlak chiang em, unaute u. Chuvangin, mi in a man a hriat chian tak tak chuan a hlut zia a inhre chiang a, a hlut zia a inhriat chian chuan a nung pawlawh, a nung duh dah ngam dawn lo a ni. Vawinia i man ka man hi unaute u, tangka leh rangka chak a ni lo, sum leh pai hausakna a lei kan ni lo va, beram no mel em lo, bawlhhlawh kai lo, Krista thisen hlu in Pathian min tlan a ni. Setana bawi, Setana khua leh tui, chatuana boral tur, Setana na min lo neih pumhlum thak tawhna tah kha. Beram no Isua Krista chuan tlanna man chu a nunna leh a thisen rawn hlanin a neitu dik tak Pathian hnenah min lei let leh ta. Chu tlanna man chu a kimin pek tlak a ni a, Krista'n kan aia thihna leh a thisen sual tlanna a rawn hlan tawh vangin chu mi a zarah chuan a neitu dik tak, a siamtu dik tak Pa hnenah chuan min nei let leh ta. Min tlan let leh ta tih hi kan Pathian thuin min hrilh a ni. A van ropui tehlul em! Isai bung sawmnga pathum chang li kan en chuan hetiang kan hmu, Ani chuan kan natna te phurin kan lungngaihna te pawh a phur ngei a, nimahsela keini chuan lungngaihna tlak buakah Pathian vuakah ti retheiah kan ngai si a. Nimahsela ani chu kan bawhchhiatna te avangin hliamin a awm a, Kan khawlohna te avangin vuak thitlinin a awm a, kan thlamuanna tura thununna chu a chungah a tla ta a, amah vuakna vual teah chuan tihdam kan ni ta a ti ni. A van ropui em! Unaute u, kan bawhchhiatna avangin bawhchhe ve lo chu hliamin a awm a, kan khawlohna avangin khawlohna nei reng reng lo chu vuak thitlinin a awm a. Kan thlamuanna turin thununna rapthlak tak mai chu a chungah a lo tla ta. A thisen a lo luang chhuak a, a nunna chu a kin ta, a thlarau a thlah ta tiin Kalvari Kraws-ah chuan tlanna man chu a rawn pe tlak ta a. Setana khua leh tui kan lo nihna ta chu Krista thisen zarah lei chhuah, tlan chhuah kan lo ni a, Pathian ta nihna kan lo chang leh ta. Neitu dik tak hnenah a man min pek tlak sakna a zarah chuan kan lo lut leh ta, Pathian Lalfa, Pathian ta nihna chu kan lo chang leh ta. A van ropui em, Lalpa fakin awm rawh se. Unaute u he tlanna ropui lutuk hi I ngaihtuah chiang ngai em? Amah vuakna vualte a ti dam kan nihna leh kan sual avanga Krista tawrhna inhlanna hi unaute u, a hlu lutuk, a ropui lutuk a ni ringawt mai. Rawmungriat chang 11 kan en chuan, Nimahsela, mitthi zinga ta Isua ti tho leh tu a thlarau chu Nangmahnia awm chuan mitthi zing ata Krista Isua ti tho leh tu khan nangmahnia awm thlarau zarah chuan in taksa thi thei chu a ti nung bawk ang a ti. Lal Isua min tlan kan tih hian kan thlarau chauh a tlan lo, unaute u. Kan rilru chauh pawh ni lo. Kan taksa he thi thei taksa sualina a lo tih bawrh ban leh a lo tih chhiat Thihna turin a lo fan chhuah tawh pawh hi Isua Krista tlanna a zarah chuan Lalpan a Thlarau Thianghlim thil tih theihna hmangin he kan taksi thi thei pawh hi a la ti nungin thi thei tawh lo, tawih thei tawh lovin a la siam thar anga, a la tlan chhuak anga, chatuan van ramah min la hruai dawn a ni tih hi unaute u Tirhkoh Paula'n chiang takin min hrilh a ni. Krista Isua ti tho lehtu khan nangmahnia awm Thlarau zarah Ringtute chu kan thinlungah Thlarau Thianghlim min chenchilh a, chu Thlarau kan min chenchilhtu thil tih theihna zarah chuan kan taksa hi Lalpan a siam tharin a ti nung leh dawn tih min hrilh a ni. Chuvangin, vawiin mi tam tak ten heti hian an zirtir thin a, Lal Isua min tlan leh chhandamna min pek, chhandamna min chantir hi kan Thlarau chhandamna chauh a ni a, kan taksa leh kan rilru chu leiah a la awm chhung chuan a tha thei tak tak lo, fel thei tak tak lo, thlanmual kan tlin thlengin kan tha dawn chuang lo, that tum duh suh, fel tum duh suh, i that theih te chuan Isua lo kal a ngai nang, i fel theih te chuan Isua i mamawh nang, kan fel thei lo vang alawm Isua lo kal tiin dik lo deuhin unaute u Pathian thu hi an zirtir thin. Chutiang zirtirna chu i hre tawh ngai em? Bible nen a inkalh a ni. Vawiin unau duh tak te u, mihring hi Isua Krista tlanna leh a thlawhna thiam chantirna leh kan thinlung thlarau thianghlim ina min an khawih na hmasa leh min an siamtarna hmasa tel lo chuan mihring hi a tha thei lo reng a ni tih chu Pathian thu min zirtir a. Amaherawhchu Isua Krista tlanna kan lo dawng a, Pathian fa ah neih let leh kan lo ni a, Setana fa nihna ata Pathian fa ah, sual bawi ata Pathian bawi nihna ah, fel lohna ata felna ah, mi fel lo kha fel ah min pawm tawhna, mi mi tha lo kha mi tha min pawm tawhna, a thlawna kan thinlung a Thlarau Thianghlim ina thiam min chantina leh min siam thar lehna kan chan tawh hnuah unaute u, Kan tha thei chuang lo, kan fel thei chuang lo kan ti a nih chuan chutiang tluka Pathian rin lohna sual hi a awm thei ngai lo tih ka sawi duh a ni. A chhan chu keimahni a Thlarau Thianghlim a cheng a, chu Thlarau Thianghlim chuan kan nunna taksa kan pumpui hian Krista nungchang anna leh min tlantu Isua Krista nunna ah min hruai luh a, thutak zawng zawnga min hruai leh a, thupek leh a dana min hruai luh kha Thlarau chuan a tum a. Chu Thlarau Thianghlim zarah chuan in thlarau a ti lo, in taksa thi thei kha a ti nung dawn a ni a ti. Unautu vawinia hian tlanna hi maw Thlarau chauh a ni lo. Mi dam takin kan Thlarau chauh a tlan a, kan taksa leh rilru te chu a tlan tel lo an ti thin a. Chu chu Bible kalh tlat a ni. Tlanna hi a famkim a ni. Vawinia hianin Setana bawia kan lo tluk luh lai pawh khan kan thlarau chauh a tlu lo, kan rilru chauh pawh a tlu lo, kan taksa a pumpuiin Setana bawi ah kan lut a nih kha. Pathianin min rawn tlan let leh pawh hian kan thlarau chauh a tlan lo. Unau deuh kan rilru chauh pawh ni lo, kan taksa chauh pawh ni lo. He tlanna ropui lutuk tak mai hi Pathianin thutlung lui hun lai khan Israel te nen a lo zirtir a, a lo sawi chhuak a. Miin A unau tu emaw hnenah an harsat em avang leh an rethei em avangin emaw a thil a lo hral a, a ni lo pawn amah ngei kha bawiah a lo insiam a, bawiah a lo intu lut a. Chutianga lo awm a nih chuan a unaupa a leichin hnai berin a tlan chhuak tur a ni tiin Pathian a lo zirtir tawh a ni tlanna chungchang hi. Vawiin chutiang chiah chuan nang leh kei pawh hi Thlahtute sual an tlukna avang khan Setana bawiah kan lo tang a, sual bawiah. Mahni ka intlan thei tawh lo va, kan thih thleng a tan hlum thak kha kan tih tur, kan awm dan tur chu a ni tawh mai a. Mahse unaute u, lei chin hnai ber unaupa kan nei a ni, a van ropui em. Chu chu Isua Krista a ni a. Kan lei chin min tlantu, kan unaupa Isua Krista chu van atangin a lo kal a. Setana bawia kan tang kha tlanna man a kim a rawn pe in min rawn lei let leh a, tunah Pathian fa nihna ropui tak mai chu min rawn hlan a, min rawn tlan chhuak leh ta. Chu tlanna chu. Taksa nen rilru thlarau a pum puia tlanna a ni a. A then a zar tlanna a ni lo. Famkim lo deuha tlanna a ni lova, tlanna chu a famkim a ni. Tlanna man pawh chu a famkim a pek tlak a ni tawh. Unaute u, chu tlanna man ropui lutuk tak mai chu vawiin Isua Krista'n a pe tlak tawh a. Chu mi tlanna a zarah chuan kan taksa thi thei pawh hi a la tinungin a la chhan chhuak vek dawn a ni tih Bible-in min zirtir a ni. Philippi bungtum chang 21 kan chhiar chuan, Ani chuan a thawhin engkim pawh ama thu thuin a awmtir thei. Chu mi thawh ziang zelin kan tlawmlai taksa hi ama taksa ropui anga awm turin a siam tha leh ang a ti. Unaute u, Lal Isua Krista hian kan taksa hi a siam tha leh dawn. Tunah hian tawih thei kan ni, thi thei kan ni. Engtik ni emaw chuan kan la thi, kan la tawih anga thlan mualah kan la luang ral dawn leilungah hian. Mahse Isua Krista min tlanna chu kan taksa pawh a tlan tel avangin a lo kal leh hunah chuan lo luang ralin leilungah lo chang vek tawh mah ila, he kan taksa ti thei hi ama taksa anga awm turin a siam tha leh vek dawn tih hi Tirhkoh Paula'n Philippi bungtum chang 21 ah chiang takin min hrilh a ni. Unaute aw van thlamuan thlak tak em! Tlanna hi a famkim a pek a ni tawh. Tlan i ni tawh. Vawinia tlan ka ni tawh. Chu tlanna man chu Isua Krista'n a pe tawh a ni. Pathian hnenah a lei let leh tawh che a ni. Engatinge sual bawiah i la tan duh reng tih hi vawinia kan enfiah a pawimawh em em a ni. Rawmbung riat chang 23 ah chu chang a ni lo. Keini ngei pawh thlarau hmahruai neitu te hian fa kan nihna kan taksa tlanna chu nghakin keini meuh pawh kan rilruin kan rum bawk sia tiin Paula'n lo sawi a ni. Kan taksa tlanna nghakin keini meuh pawh kan rum a ni. He taksa tlanna thi thei tawh lova siamna, nun thar leh Krista taksa anna neia ropui taka siam thar kan nih hun tur hi Lal Isua lo kal hunah a ni dawn a ni. Unaute chu chu kan nghakhlel em em a, amah Tirhkoh Paula pawh khan a nghakhlel a. Philippi bungtum chang 20 keini zawng van khua leh tui kan ni sia. Van atanga min chandamtu kan Lalpa Isua Krista lo kal tur chu nghakhlel takin kan thlir a ni a ti. Engvangin nge Isua lo kal chu a lo nghakhlel em em mai le Paula hian a nghakhlelna chhan chu kan taksa tlanna chu nghakin he khawvelah hian keini meuh pawh kan rilruin kan rum a ni a ti. Isua lo kal leh hunah chuan a taksa chu thi thei tawh lovin, tawih thei tawh lovin siam thar a nih hun tur kha a hmu a, chu chu a lo thlir, a lo beisei, a lo nghak hlel em em a ni tih kha Pathian thuin min hrilh a ni. Awle Isua Krista hian heti hian min lo hrilh ve thung a, Luka bung 12 chang sarih kan chhiar chuan in samzai te lam pawh hi chhiar vek a ni asin, hlau suh u, chawng zawng tam tak aiin in hlu zawk a ni a ti. A van ropui ve aw. Unau duh tak, i samzai pakhat te pawh kha Lalpan a chhiar vek a ni. A ta i ni. I samzai pakhat te pawh kha Lalpa ta a ni. Lalpan a chhinchhiah vek che a ni. Chawng zawng aiin kan hlu zawk a nih chu maw? Hlau suh u, min ti ni. Luka bung 21 chang 18 ah, Keimah hming avangin mi zawng zawng huat in ni ang ni mahsela in samzai pakhat pawh a boral lo vang a ti. Isua Krista hian amah in a tlan tawh te leh a tlan sa leh a neih tawh a tat ni tawh reng reng te hi kan samzai pakhat te leia a tlak boral pawh Isua hian a phal dawn reng reng lo an tih hi Pathian thuin min hrilh a ni. A van thlamuan thlak ve aw tiro maw? Unaute u, thlamuang taka awm tur kan ni. Tlan tawh kan ni, tlan sa kan ni, Krista thisen hi kan man a ni tlat. Vawiin hian kan unaupa kan lei chin bul hnai ber chuan min rawn tlan chhuak tawh. Mi zalen kan ni tawh, bawi kan ni tawh lo, sal kan ni tawh lo, Setana kut chhunga a duh a a hrual mai mai tur kan ni tawh lo. Vawiin hian Isua Krista ringin zalenna min hawn sakah hian i lut ang u. Eden kawngkhar an hawn tawh hi unaute u, nunna thingrah ei turin i lut ang u. Vawiin hian chu tlanna ropui tak mai chu a kimin pek a ni tawh. In sam zai pakhat pawh kha Pathian thu lovin a tla boral dawn lo. Lalpan a chhiar vek tih hi Pathian thuin min hrilh a ni. Isai bung 43 chang khat kan chhiar chuan, Tunah erawh chuan aw Jakob hote u, Lalpa nangmahni siamtu leh aw Israel hote u nangmahni dintu chuan heti hian a ti, Hlau suh u, ka tlan tawh che u hi, in hmingah ka ko che u a, ka ta in ni asin a ti. A van thlamuan thlak ve aw. Lei leh van siamtu Jehova, Lalpa nangmahni siamtu a ngei chuan, Hlau suh u, ka tlan tawh che u. In hmingah ka ko che u, ka hre chiang lutuk che u, in hming pawh ka hre vek che u a ni, ka tlan tawh che u a ni. Hlau suh ang che u, ka ta in ni tawh sin, tiin lei leh van siamtu Pathian chuan a ta kan nih thu min hrilh a ni. Unaute u van tlamuan tlak em? Vawinia khawvela u leh nau chhungkhat leina mi hausa leh mi nei nung leh sorkara mi thil ti thei deuh kan nei pawn chung mite chuan e he pai kan chhung a nia, he pai kan unau pa nia min tih ringawt pawh kan tlamuanpui a ni lawm ni. Vawinia lei leh van siamtu, engkim siamtu in ka ta i ni, ka ka tlan che ni, hlau suh min han ti hi chu unaute a va han thlamuan thlak em tiro maw? I thlamuanpui ve em le? Thlamuan thlak tak a ni. Chuvangin Pathian min tlan kan tih hian kan thlarau leh rilru chauh ni he kan taksa ngei pawh a tlan tel a. Chuti ni chuan a tlantu chu amah Isua Krista a ni, a neitu pawh Krista a nih avangin mahni ta kan ni tawh lova, mahni duh zawng zawnga nung tur kan ni tawh lova, mahni thu thua nung tur kan ni tawh lova, min tlantu a neitu dik tak chuan min hmangin kan taksa chungah hian thu a nei tawh a ni tih kan hriat chian a ngai. Thawnkhat Korin bung ruk chang sawm pakua chuan, A ni leh, in taksa chu in chhunga awm Pathian hnen atanga in hmuh Thlarau Thianghlim in a ni tih in hre lo vem ni le? Mahni ta pawh in ni tawh lo va, mana lei in ni tawh asin a ti. Unauteu Isua Kristan a tlan tawh te hi mahni ta kan ni tawh lo va, amah in a thisenin a man tam tak pe in a nunna nen min tlan chhuak tawh a, a ta kan ni. Chuvang chuan in taksa kha sual rawngbawlna ni lovin in taksa ah chuan Pathian chawi mawi rotin min fuih a ni. Vawiinah hianin i ngaihtuah ngai em? I taksa kha Lalpan a tlan tawh. I samzai te pakhat pawh kha Lalpan a chhiar vek asin. I ke pen vawi khat pawh kha Pathian a chhinchhiah vek a ni. I tawngka i lei ina i sawi rik pawh kha i ngaihtuahna thlengin Lalpan a chhinchhiah vek a ni. A tai ni tawh. Chuvangin mana lei i ni tawh a, i taksa khan Pathian chawimawi turin Lalpan Paula kal kal tlangin min ko a ni. Thawnkhat Korin bungtum chang 60 70 ah Pathian in in nih leh Pathian thlarau nangmahni a awm reng tih in hre lo em ni le? Tu pawhin Pathian in chu a ti khaw lo chuan chu mi chu Pathian a ti khaw lovang. Pathian in chu a thianghlim si a, chu in chu nangmahni in ni a ti. Pathian in chu engmaw? Keimahni. Kuta biak bu kan sak hi chu Pathian in a ni lo va, Pathian kan biakna in a ni. Pathian in zawka chu keimahni kan ni. A van ropui em. Kan thinlung chhungah hian Pathian Thlarau Thianghlim a cheng. He kan taksa kan pumpui mai hi Thlarau Thianghlim chuan a chenna temple a biak bukah a thlang a ni. Unaute u, i taksa kha Pathian chenna in a nia. I taksa kha i ti bawlhhlawh thin em? Pathian duh loh zawng thil tenawm leh tawp hnawk tak tak te kha i taksa khan i lo thun ve thin em le? A chhan chu maw i ta i in ta tawh lo. I taksa kha i ta ni lo. I mit pawh kha unau te u i ta ni lo. A nihna takah chuan a siamtu kha chu Pathian a ni. Setanan lo ti bawrh bang tawh mah se ama nunna ngeiin a rawn tlan let leh tawh che tunah a ta kan ni tawh a. Kan mit te hi unaute u mahni duh zawng zawng enna tur a ni lo. Kan ka te mahni duh zawng zawng thun luhna tur a ni lo va, kan lei te duh duh sawina tur a ni lo va, kan kut kan ke te pawh hi kan duh duh kan khawihna tur a ni lo va. Kan taksa chuan Pathian chawimawi tura min fuih angin, he kan taksa hi mahni ta anga hmang lova, mahni duh dan dana tih nan hmang lova, Pathian chawimawi nan leh Pathian ropuina tur zawka hmang tawh turin Lalpan vawiin hian a tlan tawh te hi min ko va ni. Hei a pawimawh lutuk a ni. Unaute mi tam takin he kan taksa hi an ti bawrh bang a. Vawiin hian Kristian tam zawk te hian Kan taksa Pathianin a duh taka a siam, thisena a rawn tlan leh a nunna seng meuh a a rawn tlan chhuah hi Pathian ropuina tur ni lo hian kan va han ti bawrh bang nasa tak em. A bik takin keini Mizo Kristian te hi han in enfiah ta ila. Zuk leh hmuam, ei leh in tha lo pui pui nen kan taksa kan ti bawrh bang a. Tunlaia Kristian inti Isua ringtu inti kohhran member han in enfiah ila. Kan ka ah kan duh duh kan thun lut a, rim chhe tak tak. Unau te u, a rapthlak tiro maw? Khaini sahdah tui bur, kun pawng kan ti terengga maw chi hrang hrang he taksa tana tha lo kan taksa tih bawrhbanna leh thlarau thianghlim in tih chhiatna kan han thun lut a. Rel lu ang maiin ka han zuk khu vut vut mai. A sehhlum tu ang maiin ka han thial sen buai buai ka han pik sen tuar tuar mai te unau te u Pathian hi a lawm hi in ring ve em? I taksa kha Pathian ta sin. Enga tinge tura i hrai? Enga tinge Pathian duh lo zawng thil bawlhhlawh a i taksa kha i tih bawrh ban le? Pathianin a nunna hmangin a tlan tawh che sin. Pathian tai ni tawh sin. Enga tinge Setana duh zawng chu i taksa khan i thun luh fo mai le? I ngaihtuah chiang ngai em? Heng kan taksa a tho tak tak mai kan thun, kan hmuam, kan thial maw? Ei in bawlhhlawh chi hrang hrang kan ei thin te hi unaute u, Lalpa a lawm lo mai ni lovin kan taksa tan pawh hrisel lova. Kan taksa hrisel thei lo chuan thlarau nun thlengin a chau a, rawng a bawl tak tak thei lo. Chuvang chuan Pathian hian kan thlarau chauh a ngaihsak lo, kan taksa hriselna thlengin Lalpan a ngaihsak a. Min tihdam a duh a ni. Damna leh hriselna hi unaute u van atanga rawn tla tur a ni lo va, Lalpa min rawn tidam rawh tia dil chi pawh a ni hran lem lo. Damna hi khawiah nge awm? Pathian thu ah hian damna a awm a, Pathian thu zawmah hian damna a awm a. Pathianin ei tur a tih chin hi ei ila, ei loh tur a tih chin ei lo ila hriselna a ni mai. Unau te vawinia hian kan hrisel theih lohna chhan leh kan taksa a natna chi hrang hrang, ka zun a thlum, ka thisen a thlum, ka thisen a sang maw? Ka kal a tha lo, ka pumpui a tha lo, ka lung a tha lo, ka chuap a tha lo. Heng kan natna kan sawi zawng zawng hi a nihna takah chuan kan taksa ah hian Lalpa duh loh zawng tur lo awm tak tak, kuhva khaini tuibur maw, zial leh ruihhlo chi hrang hrang leh chawhmeh Pathian in a phal loh ei loh tur chi maw, hriak tam tak tak vawk sathau leh vawk thithun Unau u kan ei thin, heng te hi Pathian a lawm lo. Pathian a lawm lo. Ngun deuhin i ngaihtuah ang u. Mizo Kristian te hi mithiam ten an chhut dan chuan kum 45 vel hi kan dam kum anga chhut a ni. Thlanmualah han en ila, pitar putar aiin pavalai nuvalai kum naupang te te thi an tam zawk a ni. Tun mah kha chuan pitar putar a tar tar upa pa kha thi hmasak angah kan ngai thin. Tunah chuan a ni tawh lo. Chumi chu a thi leh ta. Kum naupang te an ni, kum 30, kum 35, kum 30, kum 40 bawr vel te te kan thi phawk phawk a ni. Unau te u a rapthlak tilo maw? Heng hi engvang nge? Kan taksa kan hman dik loh vang a ni. Chuvang chuan vawiin mi tam tak hian heng kan taksa tana thil tha lo kan ka kan thun te vawikhat phei chu nu pakhatin tuibur a muam a, a tuibur muam kha a muam thiam lutuk si lova mi biak ve a duh sia. A tuibur khan chak a min biak mai lah kha a ui tawh sia. Tuibur muam chungin min han bia a beng a la chhet zui leh nghal a. Han biak hnaih a ngaih avang khan a rim chhe em em a ni. Unaute u, meizial te a ten awm a rim chhiat zia. Ei leh in bawlhhlawh chi hrang hrang kan ka kan thun nasa lutuk a. Chu chuan cancer a rawn siam a, chu chuan thisen thlum a rawn siam a, zun thlum a rawn siam a, ruihhlo pawisak loh kan nei a, chung chuan kan taksa ah chhiatna a rawn thlen a, naupang te tein kan thi kan thi mai. Unau te Pathian a ropui lo tiro maw? Aw vawinia hianin tlang hreih hrawiin kan sawi ang a, a hawrawp pui ngatin kan sawi ang a. Thupuan bung 20, chang 27 ah khan Jerusalem thar chanchin thupuanah Isua Kristan Johana kal tangin a rawn sawi a. Chu Jerusalem thar van khawpui chhungah chuan thil bawlhhlawh reng reng a lut dawn lo a ti a ni. Vawiinah hian thil bawlhhlawh tih ching leh taksa tih bawrh banga Pathian temple pawh zah zo lova mahni intichhia he taksa ngei ti bawrh banga natna tha lo pui pui mahni insiam chawp a unaute u boral ta te hi Bible atang chuan thil bawlhhlawh reng reng hi vanramah a lut dawn lo tih a ni tlat a ni. Amaherawh chu miin a lo sim a, Isua Krista la leh chandamtu a pawm a, a sim erawh chuan eng sual pawh hi Pathian chuan a ngaidam thei. Uirehna sual, tualthahna sual, suam hmang pawh lo niin tual sang tam tak pawh lo that tawh mai la, miin a sual sim a Isua Krista a rawn pan a, nun thar nena nungchang thar nena Lalpa a rawn zawm a rawn zawm chuan chu mi chu ngaihdam theih a nia, mi felah chhiar tur a ni. Mahse, sual reng reng simna a awm si loh chuan sual te tak te pawh sim loh chu thihpui tlak sual a ni vek. Sual lian pui pawh hi simna a awm a, Isua Krista rinna a zar min a sual a sim chuan ngaihdam theih a ni. Thihpui khawp sual kan tih hi unaute u a len leh tet lamah ni lovin simna, rinna zara simna a awm si loh chuan chu chu thihpui khawp a ni vek. Chuvangin bawlhhlawh reng reng vanram a lut dawn lo. Chuvangin kan thih hian kan nungchang hi kan thaw leh hunah a danglam dawn lo. Mi sual pawh a thaw leh hunah a sual ngai ngaiin a rawn tho chhuak dawn a. Mi fel pawh kan thaw leh hunah khan Kan fel mi fel kan nihna kan thawh chhuah pui dawn a. Chuvang chuan kan nihna hi thihna hian a thlak danglam dawn lo. Chuvang chuan vawinia hian unaute u, i taksa kha Pathian duh danin i hmang em? Tualthah dan hi chi hnih han sawi ka duh a. Tualthahna chi khat chu silai inkah hlum te, hrui nena in awh hlum te, chem nena in vih hlum te, vawi leh khata in invuak thluka inthahna te hi a ni a. Chu chu rapthlak kan ti em em a, chutiang tih ching te chu vanramah hian a luh an luh kan ring lo a ni. A ni lo mi? Tualthat vanram kai kan ring lo a ni lo mi? Mi thah hmang Sim si lo te vanram a kai kan ring lo. Mahse unaute u vawinia hian in ngaihtuah chiang ang u. Kan taksa tur tha lo kan thun a, he Pathian ina a duh em em a thisen a nunna meuh a a tlan tawh. Amah a tlantu pawh zah zo lova mahni tisa chakna a tur tha lo kan thun a. Kan ei hian zawi zawiin zawi zawiin keimahni leh keimahni kan inthat a ni. Tualthat chatuan nuna pai reng reng an awm lo. Vawiin hian i ngaihtuah chiang ngai em? Zial i zuk khan nangmah leh nangmah i inthat a ni. Kuhva tui i muam a, tui bur i muam a, sahdah i muam khan unaute u, zawi muang zawi muangin i inthat a ni. Vawi leh khata mi vawhlumtu leh vawi leh khata silaia kap hlumtu nen khan in thah dan kha inang lo mah se, Lalpa thlirna atang chuan a case kha a inang reng a ni. Mahni inthahna a ni. Chutiang mite chu vanram an kal dawn lo, an sim loh chuan. Chuvang chuan vawiin unaute u tlanna famkim kan tih hi thlarau chauh ni lo, kan taksa hi Lalpan a tlan a, a ta kan nih tawh avangin mahni duh dan dan hmang tur kan ni lo va, mahni chak zawng zawng ei tur leh thial tur leh muam tur kan ni lo va, mahni duh duh en tur kan ni lo va, he kan taksa peng tin mai hi Lalpan Pathian chawimawi nan hmang rawh u min ti ni. Unaute u, inngaihtuah chiang teng u. Heng zuk leh hmuam tha lo te hian cancer nana tha lo tak tak a thlen a, pumpui tha lo te, lung tha lo te maw a thlen a, chu chuan thih hmana nasa takin a thlen a ni tih hi kan sawi duh a ni. A rapthlak khawp mai. Awle, chu mai ni lovin vawiin hian Bible-ah hianin Lalpa hian kan hrisel a duh a, kan hriselna tur hian Hriselna dan hi min lo pe a ni. Chumi zawmna chu hriselna kawng leh dam theihna hriselna chu a ni mai a. Kan zawm loh avang hi mi tam tak kan hrisel thei lo a ni. Unaute u, kan ei leh in te hi i inngaihtuah chiang teh u. Pathianin mihringte hnena ei tur a lo pek, Evi leh Adama hnena a lo pek hmasak ber chu theirah a ni. Chu Pathianin a Eden-a a lo pek theirah Eden chaw kha vawiin ni thleng hian mihring tana chaw zel a. A tira Pathian a siam dan mahse maw kan thlahtute kha eng sual ang nge an tluk? Ei leh inah a ni. Ei leh inah hian mihring hi thlem tluk kan awl em em a. Chu chu Setana a hriat reng avangin Lal Isua Krista khawvela rawng a rawn bawl lai pawh khan ei leh in hmangin a rawn thlem hmasa ber a ni. He lung hi chhangah chang turin thu pe rawh. A rilṭam lai takin chhang ei tur a chantir turin Setana a rawn thlem a ni. Ziaktu ropui pakhat chuan, Mihringte hian ei leh inah kan inthunun thei a, kan in-control theih phawt chuan thlemna dang zawng zawng chu awlsam takin a hneh thei a ni a ti. Mihringte nuna thlemna tawrh har kan tih ber leh kan hneh theih loh ber chu ei leh in hi a ni e, an ti ni. A dik ngawtin ka hria. Nova hun lai khawvel kha. Mathai bung 24 chang 37 kan en chuan, Tin Nova dam lai ang bawk khan mihring fapa lo kalena a ni ang, chu ni tuilet hmaah chuan hmate chuan Nova lawnga a luh ni thlengin an eiin an bar a. Unaute u, khalaia an eiin an bar tih kha nitin tuktin tukthuan leh zanriah kan ei ang ngawt a ni lo. Pathian phal loh eiin bawlhhlawh chi hrang hrang an ei thin a ni. Hmeichhiat mipatna awm khaw lohna leh mipat mipatna hmeichhiat mipatna nen hmeichhiat hmeichhiatna nen maw Pathian phal loh ei leh in bawlhhlawh tin reng nen ruai an ṭheh a, zu leh sa nen nuam an chen bung bung ṭhin a, chu chu Lalpa thin a ur a, Pathian thin urna kha an tawng bu a, Pathian chuan Nova hnenah khawvel i tui let in ka ti boral vek dawn tiin khang misual ho kha An eiin an bar Pathian phal loh thilin nuam an chen tih kan hmu a ni. Unaute u, chuvang chuanin Luka bung 21 thum liah khan amarawh chu fimkhur rawh u, chuti lo chuan ei puar lutuk nen, zu ruih nen, dam chhung khawsak ngaihtuah nen, in rilru a khat lutuk hlauh anga chu mini chuan thang awk angin thawk leh khat an inchungah a lo thleng phut ang. Unaute u, ei puar lutuk nen maw? Zu ruih nen, dam chhung kawsak ngaihtuahna nen in rilru kha a khat lutuk ang a, ei tur buaiin buai ang a, in ka chakna sum zo lovin duh duh kha Pathian a phal vek tawh a, thutlung thara engkim a ei thiang tawh tiin unaute u, Bible kalh in i duh duh te kha i lo ei thin em? In ngaihtuah chiang ang aw. Pathian in a phal loh kha a la ngai reng asin. Engvangin nge Belshazzar kha Daniel a bunga kan chhiar chuan engvangin nge zan khat thil thu ah Medo Persia khan a rawn lak thut mai le? Kha mi zan khan enge an lo tih? Daniel a bung khat bunga chang khat chang 25 kan chhiar chuan Belshazzar leh a pawl te leh a thuihruai te a khawn bawl te leh a hmei te leh a nupui te leh a nula te nen Zu leh san lo chen a, kha mi zan khan kut tum bung in leng a lo kal a, bangah mene mene tekel upharsin tiin bukin awm i tling ta lo tiin kha mi zan khan Babulon lal Nebuchadnezzar lal ram ropui tak mai kha a tlawm a ni tih kan hmu a ni. Kha pawh kha unaute u ei leh in nawm chenna avang tho a ni, a rapthlak khawp mai. Chuvang chuanin Hebrai bung 12 chang 16 17 ah khan ei leh in avanga Dinhmun ropui tak mai chan ta chanchin kan hmu a, Esava. Hebrai bung 12 chang 16 17 ah, Inngaih hmang emaw Esa avanga Pathian zah lo mi emaw a lo awm dah ange. Ani chuan a fatir nihna chu chawvawi khat eiah a hral a. Chu mi nuah chuan malsawmna chu rochun a duh pawhin mittui tla chungin ṭhahnem ngai takin zawng mahse rilru lam letna remchang a hmuh loh avangin pain a awm ta tih inhre sia. Esava kha engvangin nge pai a awm? A ka a sum zo lo. A fa u nihna, fa tir nihna kha chawvawi khat aiah a hralh a ni maw? Pathian huat zawng a ni kha kha. Chuvang chuan hei hi kan hriat a pawimawh em em a. Fati awite angin, thawnkhat Petera bungkhat chang 15 17 ah, Fati awite angin inhriat loh laia inhman lai chakna te anga awm lovin, a kotu chu a thianghlim angin nangni pawh in chezia zawng zawngah lo thianghlim zawk rawh u. Nangni thianghlim tur a ni, kei ka thianghlim si a, ti ziak a nih kha. Unaute u, vawinia hian i inngaihtuah ang u. Leviticus bung 11 kan chhiar chuan, Lalpa in kan ei tur chin leh kan ei loh tur chin kan tana tha leh tha lo Lalpan min lo hrilh vek a ni. A chipchiarin kan sawi hman tawh lovang. Leviticus bung 11 ah khan. Rannung ransa tinreng zingah thial ret thial leh a tin kak chhuak chauh Lalpan ei a phal. Vawk a sain ei tur ni lo, a ruang pawhin khawih tur ni lo. Unau tunlaia Kristian tam tak tena Pathian phal loh hmanga amah Pathian kan han chawi mawi thin te in ngaihtuah chiang ngai em le? Lalpa i lawm in ring em le? Isua Krista piancham an ti an lawm a, Pathian ina a phal loh a ruang pawh khawih a phal loh hmangin an han lawm ta anih chu a van rapthlak em. Isua Krista thih ni Good Friday an tia Pathian ina ei a phal loh an ruang pawhin khawih tun lo a ti hmangin an han lawm leh ta. Easter Sunday an tia Isua thawh leh ni an tia Pathian in a phal reng reng loh vawk an han tal a, thi chhun an han kei leh ta hmiah hmiah mai a, a rapthlak in ti ve lo maw? Unau te ngaihtuah chiang. Rannung vana thlawk chi leh tuifinriat tui chhunga awm chi pawh Lalpan amah a fate khawvel mite laka kan danglam daihna turin kan ei tur chin leh kan ei loh tur chin thliar fel sak vek kan ni. Unau te u hei hi thuthlung hlui ti suh. He Pathian thu hi vawinia ringtu piang thar te tana zawm tur a la ni zel a ni. Thawnkhat te chuan ka bung leh chang sarih ah Pathian in bawlhhlawh tu min ko si lova, thianghlim ah min ko zawk a ni. Chuvangin a pawisa lo tu chuan mihring pawisa lo a ni lova, Pathian a thlarau thianghlim pe thin tu a pawisa lo a ni zawk. Pathian phal lo i ei tuam tuam a, i seh buaih buaih a, Pathian phal lo i thial a, i hmuam a, Pathian phal lo i zu khu luah luah a, Pathian phal lo i in a, Pathian phal lo zawng taksa tih bawlh lona i khawih khan, unaute u, Thlarau Thianghlim a petu chu a pawisa lo a ni. Pathian pawisa lotu leh Thlarau Thianghlim meuh pawisa lotu hi vanram an kai ang maw? Chutiang chu kai zawn, kai, kai, kai zel dawn ni ta ila, unaute u, kan Pathian thu hi a dik thei dawn lo a ni. Ngun takin in ngaihtuah ang u. Rawmbung 12 chang nia heti hian Paula'n min lo hrilh a, he khawvel dan ang hian awm suh ula. Pathian duh zawng a tha leh lawm tlak leh that famkim chu inhriatfiah theih nan in rilru a thar awmin lo danglam zawk tawh rawh. Pathian duh zawng khawvel dan anga awm loh kha kan kawng tur a ni. Khawvel mite chuan lo thial mai mai rawh se, kei chu Pathian fa tlansa ka ni, thial thiang ka ni tawh lo. Khawvel mite chuan lo muam mai mai rawh se, khawvel mite chuan lo zu mai mai rawh se, khawvel mite chuan maw lo muam mai mai rawh se, kei chu tlan tawh ka ni, Krista thisena tlan ka ni, Pathian fa ka ni, Pathian ta ka ni, chutiang thil chu ka ti thei tawh lo tia Chutiang thil laka inserh thianghlim turin Lalpan min duh a ni. Pathian duh zawnga tha leh lawm tlak tha famkim hriat fiah in rilru ah thar awm in lo danglam zawk tawh rawh u. Pianthar hma chuan kan lo ti thin ni mai thei. Kan lo muam ve thin, kan lo ei ve thin, kan lo zu ve thin ni mai thei. Kan lo inchiu, kan lo injection ve thin pawh ni mai thei. Mahse khawvel mi kan ni tawh lo va, khawvel dan anga nung thei kan ni tawh lo. Lo danglam zawk tawh rawh u. Danglam nun kha vawinia kan nun a lo ni ta a ni. Chuvai unau duh tak vawinia hian Isua Krista thisen leh a nunna meuha a tlan chhuah nang leh kei hi kan thlarau kan rilru taksa pum puia Isuana a tlan kan nih avangin min tlantu tan kan nunna i hlan ang u. Min tlantu tan kan taksa i vawng thianghlim ang u. Isua Krista lo kal lehna atan inserh thianghlim ang u. A mo turte kan ni si a, kan pasal tur a lo kal hunah hian unaute u, khawvel lakah kan lo ui re a nih chuan maw? Vanah mo pa hnenah hruai kan ni ve lovang, mo lawi chaw kan ei ve lovang. Vawinia hian i invawng thianghlimin kan tlanna famkim kan chan hi thil sual tih zalen nan hmang lovin min tlantu duh zawnga nung let turin i inhlan ang u tih hi kan insawm duh a ni. A thuchah kan sawi te Lalpan kan za tan a tharin mal min sawm sak rawh se. Amen.